ka channel lo clear tu te inwa in chibai ka buk le cheu tunchum kan video chuan chhang tui de umai siam dan ka lo ti lang do na alu kachori ania asiam dan hi a har salo em a tui em ani hei tuna kan mu ang hian he tiang hian lian pui ani a pakhat poi por pui loi tham ani tuna asiam dan ni lo enang hei ta hianin maida kada a kezi chan ve tlinglo deuh shet mai theino ni velania kan siam tam du dan zir khanin maida kha kan du zat kan la anga chuan hei dalda ka chuang tuya dalda chuan tui kha thir fian te voinga ka tel ani chuan he ti hian dalda hi chuan tui hi maida ne nyan tian uluk dewin kan metanga tian ein chopur thatnan ti hian hei ti hian thadewin maida a khanin dalda kha akai theinan ti hian kan nuai ani tildang engma tilangai lawa hei ti hian kan han me a hei alom thei thleng angkha dalda kha til tur ani a kan maida kan tel tam chuan dalda tipo kha kan tel tamanga chuanin hei tuilum pepin ka metta a atra kan tur kan nuai thin aya nem deuh hlek khan kan met don ani hei tian ti hianin ka me sa hi minute somni vel kalo chin thari a chumi chung chuanin ta hian a chunga kan tel tur alu kan lo kang do ani tel tlem te ka da a chuan purun sen ka kanga chuan hei jira ka tlem ka tel boka tian alo sen deuh thap nuai hian ai eng ka tela red chili powder ka tela garam masala te masala chi hrang kha atui kan ti zonga piang kha kan tel theya ama ero chu hei keima hianin masala tam tak kha ka tel don lawa hei jira powder kha tlem ka tel le a chuan hei garam masala ania hei pawh tlem te ka tela tlem te tak kha ka tel ani tian ka chopol le nok a alu chum sa alu ka chuma chumin nuwa kor ka khe akha kha kan du zat kha kan alu kha kan tel to don ani kan telanga ti hianin kan chokanga alu hi atlang te omlawin ti hian kan chok som vek don ani kan chok koi vek don ani atlang te alo om ka chuanin kachori kan kha kan pa ti khan alo puak ke pal theya chuwang chuanin alu kha atlang om lovin kan hol som vek don ani chuanin chi kha al tok tur kha ka tela hei ti hian ka chok som vek ani
hei ti hianin maida kha ka maida me kha I polythene ka tuama hei ti hianin alo zoi tha to lutuka kakatian kan han metle nok nok anga chuanin kan turin asiam thei to don ani mena sat lutuk vak pokha angai lutuk chuang lava ma se I arwal tok tur vel ka chuanin kan met don ani hei ka chori pokha lian deute ate deute kha asiam theya ti hianin lian ve deuh hlek alu paratha kan thin ang tiat bor vel kan hei tiang tiat vel hianin bol ka siam thlia thlia a chu chu hei ti hian kanuai pheka tian achunga hian alu kan kha kan da anga maida khan tian kan ti bial don ani chuan hei ti hian asira hian hetia kan ti bial na la ya hianin asira a chuang liam deuh hlek om te kha kan du chuan ti khan kan sok thla anga ti khan kan tianga acha kan tur te anga nuai vak vak te ngai lawa hei a ol sam reuh em em a hei kan du chuan kan kut pahnih a te pawh khan kan nem phek thei a tian counter ah te pawh dah hian kan zuk nem deuh anga kan nem phek deuh dawn ani tiang vel hi ni mei a bet lo nan maida ka tlem ka phula chuan ti khan a dang pawh kan siam lenga ti khan a vaiin kan siam dawn ani kan alu kan sa kha ti hian kan tela kan ti bial anga hei ti hian dawhkan na ti kher lo te pawh khan kut te pawh khanin hei ti hian kan nem anga nem thei lutuka harsa lo lutuka avaya kan siam hnuah khan hei ti hianin kan kanganga tel hi hei a savak lo tur ania a lum deuh pep pep chauh tur ania hei a them te aata them kha ka zuk thla ka maida them kha a zuk pil wang wang mai a mahse a so ber ber ve tho ta khatiang ang vel a sa ani khanin kan thlak anga chuan gas hi medium a kan dah dawn ani medium hi ta a chan chu sang deuh a kan dah chuan a ut vawt anga kan maida kha a min tha dawn lo a chuwang chuanin gas sim deuh hleka ur cherh cherh tur ani chuanin a side lehlam alo sen uk deuh thap thleng kha kan chocolate anga ti khan lehlam kha kan kang sen uk thap dawn ani kan thlak tirah hianin
chaw ri lo tur ania engemaw chen kha chawk lovin kan dah anga a lehlam pang kha a pang lehlam kha alo sen uk deuh huna chauh kha kan chocolate dawn ani chula chu ti ke palte kha a hla awm lutuka chawk kan chocolate zawng vela ti puak ke palte kha a hla awm a chuwang chuanin kan thak tir khan chaw vat lo tur ani hei tihan zawi in a rawn lang chho ta a hei tihan a lehlam a pang lehlam alo sen uk deuha khan tihian ka chocolate ta a tihian a sen uk thap thleng kha kan kang dawn ani alo sen uk thapa a lehlam tihianin a thur chhuat thei a tel te hi a chhungah a lut lo a tel te hi a he lo em a tikhanin a dang zawng pawh kha kan kang anga hei kalau kang zo ta a tihianin alo ei thei ta ni alo asa ka kan thar lampang pe ki chu asa hei kan masak ho hi asa vak to lo deuh hlek a hei hi kan han phel chin anga hei dalda a kan hme awang khanin kan maida kha a hnip sat mai a angot sat kan ti ang khan a awm a hei a chhungah hian alu kha a awm a tui em a hmui bawk sia tikhanin hnuai hah vak pawh ngai lo khanin thingpui hme tur chhang tui tak kan lo nei thei ta ani khati zawng kha nia tumatalin in lo tangkai pui le ngei ka be se